nisom pariat November sang nile som nile pali zingdariata Zokhawthar tanga Aizawl pantur chuaka kan kaldona SUMO hi paruklai zing lama achuakani ti soi ania te chuan kan hma hian SUMO thenkhat an local to a ke ni hi an nunglam kan ni a te chuan konglaka khozol kan thlen ma hian SUMO kan hma akal an motor alo chepal hlau maya te chuan konga an dinga chuta konga alo ding chu Zokhawthar tanga kal SUMO zong kal Aizawl pan te kha anin nga khom veka helai hmuna hian drivers mang angkha tranpui antuma thei ang tokin tranpui na na po an thoka tiang chuan an motor kal reng kha an ding veka an president ngei po thui tak akal to a anaute athian te motor achiani ti ariat in alo let lia chutiang chuan siam that na an beimeka an siam thathayangem ti ero chu kan nga ania ti chuan ke ni po chu kan motor atang chuan kan chuka kan han ngak ta a lo clear zelang kan kaldan te drivers ho an tan rual ziate an lung rual ziate Hmuh nom em mi zo Tlawmngaihna an kengani hi bazar ania zinga an bazara chuan nakina SUMO in kan kan kaldona te nuam khop mai mun po in he ten po nan ei ne ne lama ei Zokhawthar ani no khop mai chuan na khon bazar ni na rel pin ni ya pa ni kana chuan het lam khu bazar ni zuma ni do chak me do itu na hian Zokhawthar tangin Aizawl lama kan kal to dona ya so Zokhawthar SUMO counter an nia lai hi emi hang kan chuang dona tun truma he ta tham mai pak le kan ni lave chairman an ya dariat apel nu chuan Zokhawthar tangin kan tlan chuak ta a kan SUMO chuan na chuan driver tenen som lai kan chuanga te chuan tlong takin kan tlan zara amar chuwan doi thlak takin khozol kan thlen ma dewa hian driver khan kan motor chuan na lo phara te chuan kan driver chu adinga kan han chukta a enge ni an chiat na te kan zota pui thei an niem ti te eng tiang arenge kan nga don ti te ngai tuana aronom ngala tiang chuan kan han enchianga an radiator kha alo wak lova chuwang chuan athar kan cha meka champai tangin aron kalanga te chuan hei kan thla kanga kan kal le mai don nia an tia tiang chuan SUMO an president Zokhawthar an throi tu pa ber chung te po chu thui tak an kal to a nima sila an thian te helai hian an chiani ten thriatin an ron tlan let le ta a ta chuan an thei ang tokin SUMO chia chu mechanic thiam omang angten an thiam ang tokin an han siam thadona siam thatna an han beitlanga anin puimal mala tuma intlan sandu lavin tiang chuan acha siam tur chuan anin buai puita a passenger tepo anjaom khop mai ama ero chu motor pakhat chebi ka passenger omjong khami Zokhawthar tanga chuak te kha anni si chuan ti in ngai tu na an neya an siam that thei chuan he motor hi siam that nge ya ranglama tlan chua kan du ani ti kha an soya ti chuan passenger then khat te
chuan ko panga te kalwa ta te thu in pui ve thei tan an riat lo wangin an thu thap maya te chuan then pe chu breakfast lai lo te po kan ni a tiang chu kan din mun ani a dar som pakhat ari to a tiang chuan hun kan manga champhai lamatanga pat anron cha chu alo la thenglok lowa alo thlen huna kan thengin kan thlak theina turin ti in apat luizok te chu anni driver tele motor thiam te kan timeng chu driver te nen khan an achelai kha an lo la tha a apat thar lo thlen vele a olsam taka vo mai turin ti in kan in omdan hi video ngala du tlat maya ngatinge ti chen aro pui katia izong chuan kan chu tange customer te le in driver enge ni kan tiang passenger te chu man mo de po kan lo mai theya amai ro chu driver chang rual in ni na lai te kha ro pui katia tunge in president ber upe ka kan jot tiang hey an president ya Zokhawthar tangin hey passenger tam tak kan oma anni pohen min za viewin karinga amai ro chu kan in za emo za lo mo lam ni lavin driver hian kalphung in nei tha hian ka hria in transan mai lova in han ding thapa in han oma in han en pui clear ka mo hian in mizo Tlawmngaihna mizo nun in tilang hian ka hria ka loma ramdang ni seng chuan enga tinge in ko mai lo ko ro an tianga tikhan motor pakhathian amo phurna chu insurance company khan anron boi pui vek thina tiang chuan motor hi ka in transan zung mai thina ni chu tiang ani lai chuan nangni chu he tiang hianin inin puya kan zawa in hei kal tur Zokhawthar kalte kan han ding khom vek mai ni a hi amak katia in kalphung le in rule khoi ta in me hrim te ni alo mo me insurance lampang hi keni chu kan claim ve thei vak lawa eng mo pala po ni se kan claim pon akum te nga anga ya wangin ti hianin driver ho hi kan thiamang zong in engai belbom khomin ti hian kan thiamang tokin ka in pui bo ma kan siam thina mar chu siam theilo om chuan passenger phur te kan nia ti khanin kan in be khoma kanin kalsan le mai thina ni amar chu siam thil ang te ani chuanin passenger te kan mai za rualin mani chu kong la ka thil siam har ani thina wang le workshop lampang kan ko don chuan anun kalna ringot workshop po hi to thina wangin ke mani driver wen te kan in ti khoma kan siam mai thina ni aro pui takse thei ramdangina anti ngai mi lo driver hetiang anga inan in thurual te motor khaltu te in han in thurual te ti na changin in ria tan pui ngai tan pui tu dik tak mizoina kan culture Tlawmngaihna in vongani ti ka thia thian ka loma tluang taka Zokhawthar driver te sumo driver te le driver dang te po in ram dang mi po in hei hi lo Hmuh sela lo ching ve se ka du pui khop mai ti lai kha ka soi du a motor an chia thian a driver le passenger te kan hlau thong thin mai thina chu ti lai chuan an ni chuan driver pia lama passenger te po hetiang hian min khamon letling zo ka ni ti kha kan soi du ani in thiam thil te in tho khoma thataka kan kal thuai kan bei sei ti kha kan soi du kalom tak zete hian hayan thiat meka lai hian a khol po hetiang hian ni a rei ve to hlen yang mai ro chu ni kan kalna ani awangin achatheya sel chu thar po achatheya alui po achatheya chu wang chuan an van doi ve ni ti kha kan soi du ani ni in troi oma tuna hian a thar apat thar champhai tangin an cha meka alo thlenganga ti chuan an han vu anga kan kal le mai don ani kan thleng mai ang alom ome doi thak taka motor pakhat chhiat awangin kan zawa in kan tuarta tina ania engponi sela motor an siam theilawani chuan kaldan tur kha min boi pui tho dona an siam thatheini poin arwalin kan kal dial dona ni ti kha an soidan ania an tangrual mule hriathi alom om tak zet ani mizo Tlawmngaihna an manga an vong dikle mai ti lai te kha
kan soi du ani chu wang chuan mi zo te hian Tlawmngaihna I vong nung zelang u ti kha kan soi du ani en zawai chunga lom thu ka soya next video a chuan lunglea ka kala van duaina ka to min tran pui tu ina min tran pui dan te karan soi le don nia zawai lalpan mal som vek chero se